kan story char tur hi story toy ania memory of that day ti Rosy Lalhriatpuii zani chata nang o khwang choi thla October ania Mizoram chu boruak nam hun lai takanianga tuna ka omna ero hi chu shom khopina wap chur thung vo in takhi pathiani ni a tlai lamdar li ri thuak to bok kasim kat man wang hiani moni asamram ri kan thlenthla ka tang to in phone call mang thei reng chung si in roaming a in di charchara internet signal ka nei thei mi alo la ka ngai thladeu tlut ringot ka playlist a hian ka hladu zwal pariat bak ka da lawa chu chu voi ruk ngot mai zai chuak to nitla tur sen rut mai chu mei al sat mel set ang hian a sena chu chuan khovel lui lama pakwana ni phale a sei zong po asom pangana ni phangat brahmaputra lui chamdul mai mita mu thei chin zong song chu kap sin sia mosia hun lai tui pui sen te khamin sha chwa tirnia amoi ja chu soi chuak mi alwila afia hian karing ma zoka ma se ka soi lo ero hi chuan arem thei hian ka hrebok si lawa a boy thak zia mai chu amoi dan chu lunglen thak em a ngai em tur nei lo pon alung len thak ngoi thoni hian ka sia internet khoi thei lo po chu a sheom shan em si lo longlian se tami then khat chuang te chu ka thira ka chuang ve chak lutuk ma se ke mi doi zep lutuk hian ma ni chawa pan kangam le pek lo ka thutna tiau phawa tang chuan tho chuakin ka chaka longchol na bullu ka pak zau fashion lo no mel zet si lam chu ka pan chho ta daya pak chung chu thinga siam pal hian moi zetin a hung chuak veka alei chu phul hringa in pha chuak vek thung chuta pangpar na le changkang zet hi omje nei zet hian an khoi farbok ni hlia phlai zet hnuaiah hian dokan pakhat le mi pahni thutna tur thinga siam hi an hunga chu tiang ngot chu pak chung hwal khat moi tok tur hian akha tokin somvel hi in hung restaurant nuam zet te hi a angma zok hian ka sia thutna ruak pakhat oma chuan ka thu thla a anuam tak zet ka hoi kwala chuta ka hmu thei chin zong song chu lungkham nei mel reng ka hmulo an lim em vek top mai hian ka sia ka thutna hnung chia kan hoile nak chuan min ti phuzok thei thil ka wa hmu vai changkan mel zet pahni te chu tu mit meima veng hau lo hian an lo in kiss buan nia khanui top ka phone kala chhuaka in selfie ang dewin ka oma thla ka lak sak vel ka thian te hmu atan an lom le chung don lutuka thla ka lak sak mol line ka phone screen a ming ron lang ka hmu chuan ka thin rim ti ka hre chuak thar thut helai hmuna mal to kin dar kar thum don ka ngak to alom mole in rei lutuk kalak rwalin ka tingal phat an exam an ti that lo zot ma satur kanya ma se ka thin rim ri kan zo chi a kan ron thlok phei nga la lo ma te anui ti ka hre thei man moru ka ril tram to lutukania ka tile a siding pui kan la ron thleng don te ulo dar kar ni vel lo la ril tram phot mai te nui huk chunga ron ti tu chu lalming mo ya ni pek chu zorem kim tak mi a lung oi lo zet hian ka ti a te ulo kan ron thleng nga la ni mai lalming mo ya do sei hrat zia te chu ishat ve reng kha thil chu lo ema samaila ipum khan na le wakange aron ti a ril tram lu tuknu athil ka e chuan na sa takin ka pum hi na wak thin miawa ke ma in ka e pe lo man mo mai ru exam 20 em ka ti le hnu no chu tiang ron soi su i soi du bik top lo khanang pon sa yi lalming mo ya le bok zawre ma le lal thamwana chun lo nui hukhuka kanui ve top a soi dik lu tuk wang chuan man mo ru o ka dania min ron chan let le na po ngak lovin ka da ngal da ya Delhi University alu theina tur entrance peturin Guwahati a kan kala aizola exam center kan chan to lo wangin nimina ka subject chu ka exam to a kami nga mek te ro hi chu engineer zir zo hliman nia gate exam an pe ve thung kema chawa hotel om ka pe lo wangin heta ka lo nga kang chu ka ti khania an rei lu tuk hi ka thin rim hlur mai helai hmuna hian voi khat chu ka kal zwai to a ma se engma tak ka hre chiang bok si lo an ron la thlen lok lo ka rin wangin tho chhuakin gate pon lam ka pana kanin to em wang ani pakhat tram hnem tak atan gate bul ka kung sir an zor pani puri ka eya ka ten viau chung hian atui ka ti vele thei bok sia thil ka e mol lai takin kani ka pa farnu nei chunin min ron kol hlul a soi tur ka hesa a thil min cha ka le nge lei lo ti bak fani su ni i ron soi tur ka ria ka lei vek to bai su hello po ti bai pe lo chuan ring deuh tak hian ka changa ati thin dan pa ngain aron nui le war oi ka duat ivan fel thin tak em lo howat ro ka ngai to lutuk che
ei tur tui deuh ka siam don chenia min ron tlon zet hian ron ti lang lang khalo ner nong nong ron howat ka pe lo oi ente ni tuna hian mo brahmaputra lui ka ma khan ke ma in ka kal le mo kaning to rap thlak barnar ta te exam ka ngak char char ka ti deuh hluaya ani mo enge chu ta dei dei nga khera hotel a ngak mai ta che ma ni chau te chuan ni hlau loem ni alo ti ve a ka hwaya lom ke te chu in ti thei mel se taka ti chuan aron chek tlak tlaka inin to viau te chuan ne rupa ka te khan han kalla anuam ve mai mai reu lu tu ka sin alo ti le a ani mo yes vatloro ma se film khur la o hei ipu in min kawa ka da photang o boite bai ka chan ma in zu han da da ya oi adu hi soya ada ve sia mai hetiang ha reng ai chuan par ka chuan han kal mai mai ka du sok ba ka lel ming moi soi ang khan dar kar ni velen la thang tak tak don ani ka ring otolo tlan ma saber ka phardinga ka lut zui ngala neru park ti ringot thi ka soya driver chu fel mel se thi ni rewa abu ve mai boka atlan chhuak zui ngala karin ai da in a hlavak lo chuti chungchuan chengza somnga min choi tir nia awa han to mai mai tak kalung oi lo na sa ti theila ka nei der si lo vai tung chu han thiamila ka haw nek tur hi nia ka thiam der mai si lowa pak chung la chu thirdang lam te chiam om lo pune ruali mading zura pak dang ang tho hian pangpar nal deuh dewa om ve ni maya fountain om ve bok ka kalkwal ve line zawrem kiman min lo kol ve le chia in lo thleng to mi ka ti le thora hello ti hi ka pe lo shan pa ve top zel thleng chia khoya tak ngei oma aron ti a in rei ngar boka heta ne rupa ka len san dai chu khalo ti chuan aron nui chhuak hoka mela nui su ka ti chuan anui ri chu top chot siding pui khatiang tong kam khamang sia su ka ti chekha thu tak zet thian aron ti chhuaka enge mela kala ti sham ani chu ha thlak ti mel zet thian aron tho hoka kalo khisak karon try don chenge iron kal don aron ti muk eng hel lo zet thian karon kalmayang I chawlu tuk palang lunga khan ka chuang cha kania o fiam thu deuh hian ka ti a I chuang lawang chang zet hian ron ting hut ani chu ngai lo chuangang oh please zo hei I thin rima mi ka ti le a ron kalwat mai te otoi mu to em a o chu la chang tha bong bong viau tho ka zong me ka I thin rim tak tak mi in thlung o deuh hian ka ti a mela ti tong kam man hi a hwa ti ka reng ka lei chak zet hi ka veng man thin lo lom ka thin rim lo long ticket chu ka lo le yang a thlo in ron thlo kang che a ron ti bung le huta a thin rim lo ani chu yes vai voi ai rangin ka ron thlo kang ka ti chuan ron nui chuak hok hok thin rim te chu han tum ve boka ka ti hlim le wat thausia ke po ka hlim a thin rim hi chuan shum ka ti thin auto chu ka hmuchia battery ka nei tlem lu tuka ka da don o ka ti a driver hne na chuan brahmaputra river ka ti zewa atlan chuak ve mai boka kangai to lu tuk che zawa ti phot la ida don ya aron ti awa han ho mai tak a ho kalo ti le to la ho ka ti ve si lawa I soi ma chuan ka da lawang aron ti le he pa hi chuan ti le tak takang phone da dai po ni la aron ko le char char du thawang iti donem I battery tlem kha alo ti chuan ti don ring nin om kangoi deuh data chuta kangai che kangai to lu tuk che zawa zawrem kim ilom to em ner nong hian ka ti a lom vak na tura omami min ngai ma thei lu tuk I chaw vekang I chau kha ka phal lo I da thei a soi zo chia ama zo kina da dai oi mel che pa hi kan tlan dan chu ka kallam ang kha ni to pon ka shelawe a amak top ma se lui chu ka hmu ve tane reivak lova driver chuan a ti ding ta hlul mai chengza somnga tho ka choi oi poisa ka ui ka chuk thla a ka ma a gate om chu main gate kha ni me alo gate tam tham ze thi kha to kin alo far mai ama khan hetiang hian gate tam lu tu ka ti po ka shelo ka ma zona gate ta chuan ka lut ta tupa nula le tlangwala kop te inan lo thu far mai zawre ma ka kola min ngai le to ti ro wang zet hian min ron chang ngala ngai lo bok karun thleng to khoyang in om kalo ti let zata longchol na bula khan local vatla min ngai to sia aron ti uang ve le zat inin omani chu kada ti pa chuan kakal phei zela ma ni chowa kal chu nuam em lo khop mai
a then an in ko a then an lo in fop thul an zak box si lo keima hi ka zak shom ka ti man mo je thian ka kal phei hlok hloka ma se long chol na kha ka mu thei to reng reng lo ani chu zaure ma biak ka tum lai takin kanu in min ron bia a ka len chwa vel chung chang ka hril du lo min ngai thwa le don sia cho ka ei to le to lo vel min ron so ta ni ber engtin nge ka chan po ka she mu mal to lo zaure ma biak ka tum le lai takin ama zokin min ron kola ka ngai che ti ka soi ve kheri phut wang ani ti ro i ron thlen har aron ti mi ril ru bwai lai lai a zo ka om na hi ka she lo ania mang ang je thian ka lo changa engmo enge om ja angai na shat lo mel tak tak ka she lo long chol na kha ka ron hu zo to lo lakal phei char char chung chuan ka ti a ka ma zon kong chu phul hring vek in pha hian ala om phei zur mai ole ka ron thwa yang che khoya tak ngei om alo ti le a chunga chuan ka ron lut to kom na lai tak hi ka hra thiam lo ka ti line I phone location kha on ro aron ti internet signal ka nei thei lo ka ti kha ka tum lo dewin ka vin vak aron check tlaka chuta ka phone keng ro ka ti mol mol che ni lom ni min ron zil ti ti min ron hrai mai ro ka zong mek to che aron ti chuan ka thla muang deu mate thamwana le hming moya ka kol lokang o sotan kal loka aron ti a kalo o ve mai bok zandar sari ari thuak to a khwaron thim tran to si ka phone battery la chu somni pathum cha ni to chu ta ka ra ngai te bokin roaming ala in ti char chara internet ka mang thei lawa ka om na mun tak hi ka hre thei bok si lo ka phone hi vom pop ka chak ka ngam o zong bok si lo zorem ki man a phone keng tura min ti khan ka lo la du lo vela ka va in chhir mai mai tak em ka ril ru chun amen lo hian ron ha tan ma se ka in ti hwai lui tlata hetiang mai mai ka hlo chuan khowela hlo tura tam don e mai ka ti ve tlat hetiang adina lo nga top ka thelo kum khwa pon min ron zong mulo mai thesin main gate kha ka zon hu ngai gate lo le ma sabera chuan ka chuak topa kongpui ka po ngal chu kongpui zo chuan ka kal phei top pa ka thut na emo long emo tal ka mu ila chuan a zia tur ma se ka mu thei to lo reng reng ka kalna zon veilam sir zela chuan brahmaputra lui chu alwang ri hum huma ain hung na reilinga chuan vai swal mel deuh deuh hin thu far hlombok zep lawa chuan ka hlau tak zet meichha tu nang huna ma ni chawakal tangang chu min ron chhai deuh thin a ma se nga ma ngai lo hian ka kal phei char chara min ron man thu tanga ka bek min ron chu sak thut mayang ti te chu ka ngai twa thul main gate zong si kha engage lu theina ma ka hmu to lo reng reng kharik so driver wang vek khalom tinge main gate ta khan min chuk tir lo ka ngai twa na chuan ka hau vak vaka omzia nei thui lo na sa si zaure man min lo ko le chia rang zet hian ka lo la a mate I om na lai chui soi thei to em arun ti a kongpuya ka chuak ka ti top ole tha e ibulvel kha han hoi chuak la enge modor lian deuh te mu em ani lo pon enge mothil in Ziaktal ka hoi kwal ngal ruaya engma chu tiang ka mulo ai mulo I dorlian pakhat ma omlo ba ka engtin nge assamese ka chiar thiami rina english le hindia in ziak engma omlo walom ka soi top lama chuan ka vin deuh hlar to ha thlak ti mel je thian ron thodeu hoka ole ka sha e zo min lo shwai ro ka hlawania ka ti chiao mai hlausu ka ron zong hu vat don che engtin mai don lo I sha ti ro o ma se vai ho hian min rubawin min pong siding pui aron ti vin twar ka tum lo de win ka ngik chuak karil ru no lai taka min vin vak kher chu ka ngei lutuk mate ka khoi ke man ka lo biang vin vak ma ta che pakhatina ron ti a dikcha bernard thin cheviau zel su a hlawani kha ti vel ron rinok noka hey sai tu emo ibul vela khan rin tlak deuh turi mu em ka lo bianga thamwana chuan nem deuh hian ron ti a in su deuh hlop hlop chung hian ai ka du lo ka phone hi tlan bo pui dei ta se ka cheve ka ni mai ka lo ti chawa phai vela vai ruk ro hawin phone an ruk sak dan ka shave nial nuala lom chuti line in sum deuh hian ron nui ha ka ni chu inuya lo ka lo ti vin hlara a teu lo noi hun pon I lo hi noi in sum ti hra zet hian ala ron ti anni hau hian min thlamwan hlol lo lel thlamwan angat phei chu ma ni ming pu zo lo le lutuk lel thlamwan I ming thak ro
ti le na zeta phone me top mak karwal ka inti pau khau luya ka kal phei zela na sa takin ka tong trai thung tun ang re ka kanuna ka tong trai na sat kala hringai lo cham tur ber po ka shelo lalpa min pui ro ti ringot chu ka cham top ni mai in ka sha ka phone chu ron vibrate charchara ka chang du to lo ka mazon kong phei dwai top chin nei lo ang mai zo chuan ka kal zel ringot ka ti thei em ang ka bo lawang ka ke hi ana ut to a she omber chu ka ril tam lu tuk to chu ni ei tur zor na ka mu to ei si lo ka be sei ber chu ba se mo auto rickshaw ron tlan se ti chi ani chu hunga tila chu ka thlen na hotel a ho wang ka du ma se chu thei lo mel khop mai a chan chu private car bak ron tlan na reng lo nga tinge ba service reng ka mu to mi a lo mai le kut do ka kalpel mai wang te khan pathian hian min shemani chiang mai chu wang anyang auto emo taxi po min mu tir du lo ti te ka ngai to mi ve wak mu turan tlem em maya mei chiangat phei chuan lo shim ka bek chu het le zwalin ka kwa ka kal phei zela kong pui chuan top chin nei lo emo ka ti hial to thingkung bukle sangjit zet thlitho ina chemrik dwal chuan min ti hlau thong zwala street light eng ve zeu zewa chu chuan a tirap zwal ka tong tai na salut tu ringot kamang an viau to hnuwa a to pa chuan ka beidon lo na ra ka ti mai ka be sei chan na ka wa muta ni chu in oyem keipun ka oi lo trep zoka ma se ka thil mu chu tak nge ni si I ka thil mu chu mo ka ma loka kong sir thlang lam dewa hian auto rickshaw hlui lam to hi lo ding wang mai nia mule beidong mai lova thinlung le ti tak zeta pathian hne na kan du kan thlen to china hi chuan kan du ang diak thil himin pevat lo ma se kan du thu sam zok min pek hi kan pa pathian hian an hnial ngai lowang ti hi ka chiang kapu bible chang du em mai ka thinlunga lo langa be se na ti khutlai hian thinlunga tina a du thu sam lo thleng ero chu nun na thing ani ti thu kha nun na thing le auto rickshaw han khai khin vel chu a om lo viau mai thei ma se tu na tak hi chuan a in thluk lo na ka hrebik lo auto lampana ka kal chung jong chuan lelpa ka lome ka ti phei char hetiang tluka lom na hi ka nei le to lo hial mai the ni ka ti tak ma se ti ngai le thin hi kaning to ngot mai auto chung ka va en chuan tu man lo lo abul loka chuan tlangwal panga vel hi secret zu hian an lo thu tham hluma phone a game an khelin ka sha melbum ro mel takan pushan lawa ba ka tu nang huna meichia keima chawa min hmu chu makti mel po hian an lo ka lom zia chu ka hwai sen na zong ka som khoma kalam hnai bera thu chu ka va pan top tuna takhi chuan ka hlauna te khatle mina zia ve deuh to shim boka chupa chuan t-shirt war le jeans ke korpo dal lamma hi a ha a Nike sneaker bun boka a in chei dana tang chuan mi pa ngai takani ang ti a hriata chu wangania ka va pan ngam top min lo hre thiam lok he hi itani em ti in auto chu ka kok ngota min ron en ho a English a thiam lo ti ka hrengal ma se ka soi zia chu a hre thawani mel kadin na ep chu zaizir hian min ko hmu ringota ako na zon ka hoi phei chuan in hlui chelam to dewa dor ko tereu te a vai nu pakhat thousand mai bindisen hlar le lian zet in bela lo thu wang hi ka han hmu ka kal ngam teu lo mai ngoi ringin ka en ringot ka kal tak mai lo wang chuan anyang Assamese nge Hindi tong hian chupa chuan min ron bele a ka lo hoi a hu mai han kal ro ati ni mai hian ka sia ma se ka kal ngam lo lom milim ang mai hian ka ding khong reng top a thian te chu enge mo hril zewa chuta local ro ti ni om tak hian min ron huya dorte lampana kal chu ka zui ve top game a khel ve lo shim nge a khel lak lo lai tho sanin min pui po ka shelo katan pathian ina ron tirani hi ti chi ani ka ngai to ma ni hmasial tak hi chu ka ni ve chiang khop mai chuta lo thunu chu abia a kemin ron en le zau pa bok abula chuan ka lo ding zum zat ringota chunu chuan min ron melang kel kola zawak lo hian ka lo then sak min nui let ve ei lo ka lo then kher chu ka in chhir chiang ngei mai anel om lo zia mai chu ka du wang reng po ni lovin ka hlo na kha ron chuak le tan deuh ti le tangal an dor ku wazor na ni om lek tur dor chu ka en kwala karena lut lo shim nge a eng lo zok po ka shelo mombati pakhat cha hian chi enga engma ka mu theilem lo vai rim ka ti mai zardarim le masalarim anam chum ka phone ka kuta ka hum lai chu ala vibrate charchara
ma se kala la du lo Bernard Zorem ki makhan min ron vin le vak palang vainu chuan min ron bia a atong ka hre thiam le tapek lo sorry I can speak Assamese tipal Assamese tong ka thiam lowa kan ti ve ngota Assamese in nge Hindi in min biak po ka hre thiam teu lo min kalpui tu pa khan nangma chawin emni ini atia ni chu English nal zet thian ron ti chuak I hi a thiam ring sia Assamese chu ni lo chiangang ang deuh phau hian ka lo buringota a kiai deuh suk mol min ti om a hau e mai makati chu om lo shan lo chiang alom enga tinge ka biak masak ber khan min chan lo ve ni chunu chu hril le a vainu chuan alu thing nar mai vai nan lun thing nar hi chuan a tha e an ti na zo ka ni ti te chu ka she ve lom chuta vainu chuan tu emo hi ko waka ti tur she lo zet thian an om dan chu ka lo en top ringot reivak lo hnuwa vai cher deuh kwam mai puithiam angmai hmuihmul a thin zon vel thleng khopa seile bal mel zet nei hi wanzar phen ni mai hian ka hria chuta tang chuan ron chuak tamai ka trim sok thei an in biak dana chuan a pasalani hmel chupa chuan min ron ena amit meng thip zet chuan min ti khuru dar le ngal tong rang zet hian min ron bia a kalo hoi a le hu to khoi angai kal du ti azot che min kalpui tu pa bok khan ron ti a o a Mizoram house rangmang khengin ka tivat ka ngai tu achwa ma sak ber ani tlat an pathum chuan an nui dardara ka soi ranglu tu khan yang keipo ka nui ve top an nui mel chuan an mel ne lom lo zet kha ati zia hian ka hria a ka in thla dul ve thei deuh to tong rang zet hian an in bele a min kalpui tu pa nen khan cheng zan hi som nga lo chuan a du lawa apui ti em ti in min ron ena ai ti lo apui lo ka lo ti vat atak takem atau lo mo arun ti le a kalu ka lo thinga ai apui lo ka ti chuan a buzui ve mai boka eng tiang a tau po ni se tau ka ti to lo helai hun shom lu tu ka tang hian chwa vat ka du to phaya ka omchak ve na te kha bo hne to na sa tu na tak hi chuan poisa ka nei phot chuan khoi hmuna po ka bo ngai lawang te kha ka lo ti vei thina ma se tun ang din huna hi chuan poisa hian omzia te wa ka lo nei tlem hle le lama chuan India rama Hindi thiama poimo zia ka hriat pha ve tala lom le norti saringot po ka boilet der chu ni sia otolampan chuan kan phei hawa kalom lutuk o baya kalom lutuk ka ti a baya ti chu alom kherlo the sin le ka wa han a tak kan kum chhaka dor lian zet nei vai pa hi tu mai po hian baya kan ti vek thina chu wang vek chu lom ninom e ka kaulak lo to boxi ani chu luthing nang hian anuya it's okay atiringot ka kaudan chu enga wa ka ngai lo ti atilang chuan min ti ha dam huai ka tan chuan ani hi van tir kau ani ringot ka thei ngi le to ngai lawang eng tika ma a than te nan ron ko wang chuan a than te lam hoin enge mo soi hian a au zewa chuta kalam ron hoin chiang zeta min ron en non le ngat hian anui suk chuta chuan mo chiang em mai hian a biang sumalanga oi John Abraham an zia mai chu lai zet hian kalo nui let var ringot mipa a ming po ka shat lo chuta kara namdang le nga lai zeta ka nui hi kami pashat to zonga vai ngai theilo ber mai zorem ki man lo sha in emo min lo hmu ni ngat se chu ka chan chuan mai an chan pot lukin karing lo ma se a hredon chuang lova ba ka min hu don bok hek lova ka du to kin ka nui thei chiang e mai chuta nui moya chuan a biang ding lamaron phar chho zewa a thian te lampan chuan a kal ta ngala lom thu po ka du angin ka soi thaman lo ba ka soi dan te vak po ka hre chuang lowa ma se ka mela ka lom zia chu chiang takin a hre ve thovin ka ring a pathiani mo ka pathian pun mal som ngoi se ka ti ehe a minge mo a phone number tal po ka lo dil lo ti ka hre chuak chia ma se kal to sia ka va pan buai du ta lo mai ba ka ama ka be se mo te ti palang ti te ka ngai to a ka dil du ta lo chu thazok te in ka hrele hnu a auto rickshaw chhejeta chuan ka luta ka lo na kharon let le to sheom e min tlan bo pui dai mayang a ti vel ka rilruwa chuan a ron lut le zut to ka ngai to na chak zet lak em lo tak zet hi chu auto chu ka en kwala hlui ve to tak chu ni driver seat bula chuan Ganesha Lord of the People Hindu pathian taksa chu mishing pian ang sai nar sei zet nei an ti te hi atarwa mai karap zia chu ama in karap ngai po ka shelo ma se engkim hian min ti hlau vek to chuta driver chu muang chang hian ron luta
a auto chu han tinunga aron ripura a top le dai enge mo soi hian a phun nuah nu a ka thin chu lo phudup dup mai nung thei lo ta se engtin nge ka ti ta kang ka kut sui zomin arukin ka tong tai le ngat ngat chuta ti nun tum hian cha bi chu her le a aron rivung vunga anung ve ta sham ka lo tho huai mai atlan chuak ta mai doni mokati a ma se ni lo agarbati ha le ta phot ani chu a agarbati hal chu a auto chunga chuan a nam lawang ti hlau ni mai om hian a khu chu kutina vai dar vel chiama enge mo hi cham pwal nuwa nu azui in thoinan min mang do nem ni ang ti vel ka ngai to chuak le zut zut to ka hlau thong lu tuk chu ka in hum ru ngot ngot mai athil ti chu ka ngai to anga lo ni lo a pathian hne na alir thei nei chun chu ven him sak turin a dil ani zawk adu ang thlapin a hlan zo to nyang chu agarbati chu ti hluma chuta asam sei zet chu coconut oil hi achula mom zet hian atopa topa chuan tlan chwa tum ve ta shame ka phone ron vibrate le chia chu ka phuzoka ngai to non ei lo hian ka la top mate I tha em lau thong o zeta ron ti chuan ka tra chuak le ngot to ka tap chuak ani chuan he vai pa hian min zuam palang phone la theilowa ka lau thong ati line ka battery thi trepa in sum deuh takhian ka ti a thi trep tak tak reng boka ani chu karun zong char char jenia o aron tile a auto a ka chuang to ka ti sep mo otoi mu to amo alo ti ngal thwaya o house ko ta min lo ngak ro o loi deuh ra thian ka ti a mona auto mu to ni chu driver kha house lama let tir ro ati zui sata hello mate kan in muwat don ya o ati lai chuan da su ti in kalau awak tu ti line driver chuan side mirror tangin min lo mel sok mai ka da don hlei nem ila hlawa mi min ngai to o ze thian ron ti a karun chuan na pa hi ka hlau ka ti le chuan engtin nge ti che arun ti vot rai mai hladewa tangpo ni se a o chang zeta min ngai to azia lang chuan min ti thlamwanga him tariaw hian ka insia engtin ma khabi hmul sei dewania arap om lutuk min tlan bo pui dei ta se ka ti le chiawa hetiang hian engtin nge ka doi em theile midang ta na nok sak ni hi khoi hmuna po ka du ngai me alawa ma se engkim mai hian min ti hlau sia a shi om ka ti lutuk chutiang ngai to lola engtin mai om ka phal lawang ishat kha driver chu ka lo bedona mi alo ti zui zata ai ka du lo angai lo hausa chuan in le tem ka lo ti le dai thung o chak de win kan tlan I lo thlen chuan kan lo hmuak man dai tong che I du kan ei don ya enge I ei chak aron ti som zata karir rulak pe na du ti ka sia cho ngai to non ei lo hian ka lo ti muk anui karin nen anui me lo ole voksami kan me ang alo ti le a ani eng salad nge nyang cream salad ka lo ti le vat ka ngai to zong pon ka chila put zoi to o hello ka phone chu ka ena alo thim muka ka battery thi der kong chep le mak deu dewa kan tlan zela kala khur der mai driver nen chuan voi khat po kan tong lo min biang ti ka hlau ma zok alu chung zona dar thalanga tang chuan min ron mel le zeu thina ke in ngai bel zok nge po ka shelo Guwahati borak lumzet chu lumpo ka tilaw ka in kwa hluna ka handak chuak le chuan fancy bazar ti intar na vel ka hmuta heti hi chuan ka hlau thon dana zia deuh to kong ka shave to alom kan tlan zela chuta Guwahati to Silong road lam kan chuak ta hlol mai heta tang hi chuan ka him to ti ka sia Mizo wan tam to miawa minute somvel kan tlan le chuan house kan thlenga ni ngal to mai kan tlan le deuh wangwanga chuta ka han hoi chuak le a ka hmalu ka Mizoram house ko ta chuan an loading thap ti ka va hmu chuan ka ta ron chuak le ka ta bel zia hi ka in ngei zok ma se ka du angin kom thei chuang lo Zorem ki ma chu kan tlan pheina lam ron en hian avei ton deuh sek ti po ka va hmu chuta an loading thap na bula chuan kan auto chu ding ta hlula ka chuk thei lok lo ka tha te hian khur na salutuka ka tram chhol lek box si ka chau zia ka in hre chhuak ani ber Zorem ki maka hmu chia chuan ka in sum theilawa ka trap deuh pura mate ka tra wang chuan aniang hlau thon hmel zet hian auto kong khar chu ron hong deuh rok roka driver chuan hlau thong fe hian min ron ena
rang zet hian a ron tong engtin ma ka tilawanya a ti ni mai hian ka hria a aya ringin ka tap chuaka ka zak pe bok lo chuk ro le a thavek to lom ti pa in ka kuta nget zet hian a ron chela min kai chuaka leikara rwal chuan ka kwa thlop chuak mang khengin ka tapa then khat chuan ka kalmin ruk sakta emo an ti tur khopin ania ka ta rin kasama ron chul hian min kwa nget zet hian enga tinge min ron zon hmu lo miswal pa trapur chungin anunga chuan ka chum vak ka ti pal ti molmol pa in nget zetin min ron kwa ka tho tha thei lo trep ma se chu keipon ka ngai poi mo bik lo tuna hi chuan akwa hi ka mamo lutuk tlat ka him to ti ka chian nan sai police station a mi bo angin kan report man trep chenia o ti in lalming moyan nui huk chung hian min ron fiama trapur chunga zawre ma dara tanga ka hoi chwa deuh chuan thlamwana chuan min nui zat mel zet hian guwahati ama ni thu abo ka hria tom chhuni ni moi phun hian a ron ti ni chu ka ngei lutuk ka ta lai ring chuan lei ka chwa khum sham ani la pek chu za zet hian a lo nui hok a che e oi driver poisa ka pelo ti ka hre chuak zawre ma ka kwa na phel ka tuma min la kwa nget lutuk in suit hlop chung chuan a beng bul seta driver poisa ka pelawanya ka ti sepa kalu a min ron kwa nget sau pa hian muan ka wallet hi ron lala driver hi poisa lo pelok mai a ti supa ka pedai to rang zet hian a lo ti thena vai flim in change motia driver pola omve renga lom nui hukuk chung hian a ron tili a zawre ma chu a ron nui ngor dat mai nui su ti le anunga chum ok karwala anui na sa zwal izia om to ti ro a o a chuan min duat lutuk ori hi ritela aduna a hi chuan min duat ve thei chianga lom aduat ni hi chu engtik lai pon ka thlalel anuam em tlatalom min duat lo hi ka han lau thei khopa abula hi chuan ka pangchang lui vel thin ama tak hian ania min han duat vel hi chu nuam ti ni chu ka hre ve chiang lutuk tlat ma se ka hre lo der tlat thin thung anuam ve lom pangchang o zeta ka ti chuan min thla deuh chi atia chuan kut beng ri ron ri dar ka hoi chwa nak chuan lal thlamwana le lal hming moya chu thuran house bulvela auto le taxi driver to phot chuan an kut bengin min lo en thapani chu ka zaklu tuk chu ka sa chuak vek khu chwana chu nei la chuan ka khu chuak pop in ania karin zawrem ki ma chu zak ang puna ve lo ka dara min ron kwa le wata ama si che thian min kwa bet ngal zata lutang u aron ti zoi supa atop ta he Thawnthu te hi ka chhar pe chi ka ngai na chi ni ve le tlata in ngai na zong te ni ve em in hmu dan te po kha comment lama te po khan lo soi ve thin ula chuanin kan channel min lo ngai thak saka min lo subscribe pa min lo share saka like te comment te min lo pe thin tu zong te chunga lom thu ka ron soya chuanin tho chan zan lama story thar chapter nei nen kan ron let le watang